ka chana alo lom ve ka chaw tun trom chu Google in a ron da tharmi mizo tong translate kha ati dan kan en hawanga Play Store a kan lu tanga keyboard download tur pakhat a awma chu kan va download tang he keyboard hi kan download tang he keyboard tang hian automatic in mizo tong kan zi ami ka sap tong pon ni se vai tong pon ni se ka ti khan a tlak kual thei vek la chu hemi app atang hian ati theia he app hi kan hmanga chuanin kan lu tang ta hian kan lu tanga king hian omni hemi te hi translate te hi in phone a ala om lo ni chuan helai tang hian da mai tur helai dot atang hian ta dot a luwa heta hian lo om mai don ni translate kha khoi hmun a pon lo oma kha a copy thei mai tur thian tianga tian a chunga wada mai tur kha ni ka ti khan achung in wada mai nga ten achung ta ber hin ron lang ti chuanin ti hian in metanga mizo tong kan lo du ta ni mizo tin tam takhen kan zonga mizo tin ala om lowa ti hian hei kan met ma sanga chuan khati khan ron om ta lehlama English kan da ta chuanin kan ziak don ta ni local ro kham an ta ka hmangai my life tiang khan aroin thlak danglam zung thei ni ka te khan ti chuanin kaka Google keyboard ani ta Google keyboard lo adang kan en liang ta hian Play Store a download ve tho tur ni Google Translate kan tianga hei kan download tang kan download zonga kan open ang ta hian helai tang po hian ti thei ni chin miang che khan ni mai ada na tur chu mizo tia wa zong chem kha thu lem lo mizo tia wa zong chem kha thu lem atien chuanin tiang ron kalta ta hian English kan da theia khati khan Burma pon da theia an du khan da thei ni tuna Burma kan dang Burma kan da le lama mizo kan da to ni ai ta hian trong dang kha da thei ni ting hian eng trong nge kan hmang du ti kha chuan tuna hi mizo hmang kan du chuan tan kan dang hei kan click ang click nga mizo kan dang chuan ta mizo kan ziak nga Burma tong in ron lang local ro kan ti ta Burma tong in ron lang ta la ba ron ziak ta ka hmangai ron ti le ta ni nga achit ron ziak le ta khatiang kan du an ziak theia entir nan local ro kan tia khatin na ron ziak tai du le kan copy thei ti hian tian po kan copy theia du lo pon helai mi poi kan met mayang kan meta kan copy anga khati khan a thei vek a copy kol vek thei ni chuan ka channel hi milo subscribe sak vela a bula bell notification kha all a milo da sak ve don nia kalome